Kolasib kan lut mek a tunah hian Territorial SOA Council ten ih new new Builum an tih ah ih kan lam dik chiah lo maithei a Manipur raltlan te pual ah tanpuina thil kan pe leh dawn a tunah hian Kolasib kan thleng chiah a. Tunah hian tlanna lam tur kan hre ta lo ni. Bairabi road lamah hi sanga. A ni tur ah ngai ang aw. Zumi. Kan bo vawi khat vawi khat na. Wen ne te kan bo vawi khat na ni hei hei hi min hruai bo min hruai bo tu nia. Bo vawi khat na. A driver hei hei hi nia. Aw bo vawi khat na. Kan zin chu hian bo lawng tum kan nei lo a. Tun tumah chuan kan la bo tlem khawp mai. Tunah hian aw a kawng chu kan zawng hmu ta hram e. Aw tuna pick up saw kan zui tur a ni ta a nih chu kan thil pek tur saw saw an phur tir ta a ih tunah hian new builum an tia tah chuan Manipur raltlan te tanpuina thil kan pe dawn a ni. Aw division SOA council ten min lo hmuak bawk a tunah hian mi thenkhatin chuan lai hi ka inghak khawm lawk ang a kan kal dawn a ni tunah hian raltlan awm khawmna refugee camp a ni ber ang chu chulai hunah chuan kan kal dawn a ni relief camp te pawh an thleng a dik thei vek ang chu. Kan zawng kan zawn hnuah kan hmu leh ta a ni kan kalna tur chu aw vawiin erawh chu min bopui tu chu midang deuh hlek an ni. A vawi hnih nan kan bo leh dawn. A lum ve pangai a kan hma mi te hi chu a khalh tu pa in AC on ngam si lo va an tuar ngat an tuar ngat ngat mai a ni chhunga chuang ho a driver in AC ngaina lo tlat aw AC nga tan mah ngai lo a khalh tu ber in hawng vek bawk che. Aw off road ah kan tlan tan e. Manipur raltlan awm khawmna hi a awmna a pil ri lang reng khawp mai a. Daifem ah ania a kalkawng pawh hei ah bag leh phawt rawh se lo khawp mai saw ta saw kan hma mi te eng harsatna nge nei e thing in alo deuh khi lai mi thing rawn chhuk thlak khi ani an lo phak a nih khi aw kan tlan chhung G_s in lo kuai dawn hei a inpekna va ropui em aw ani hi chu ti thang hrim hrim chhim lam kan kal pawn ih saremesa motor a khuar a lo teh sak thlap zel rawn teiin e aw zai a zawk aw aw aw. Tunah hian New Builum-a an ral tlan dah khawmna hmun kan thleng chiah a Kolasib atang khan kan la kal ve ang reng thui ve deuh hlek kan peng ve a kan peng a chuan khu lai mi khu motor ah khuan kan tanpuina hlan tur te an ni a helai hi mi engzat nge khawsa chiah te an la chiang lo a ni Territorial SOA Council te vawiin mi engemaw zat kan thawk chhuak a Division SOA Council atangin ih min lo mikhual bawk a ni. He lam hi choka eirawng bawlna a ni maw? Aw. Hello le Bawk tlang te pawh an ti thin tho ni chu New Builum an tia bawk tlang a tiin an sawi thin tho a. Helai hian an riak khawm a ni. He lamah hian kan hruaitu te he lampang hi inthiarna lai hian an buatsaih chak a chuan helai mi hi eirawng bawlna a ni en lawk ang an choka eirawng bawlna lai hi. Hei tunah pawh eirawng a then lo bawl lawk tan vel a ni hmel a tah hian eirawng an bawl a. Hindustan territory a pawl hrang hrang SAY ten an thawhkhawm hmangin Aw tunah hian an unload mek a ni eh thalai hruaitu te aw sakhuma te eh khai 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 kan GS te pawh khu pu leh ta suau suau thiar leh tan dawn e aw. Aw sar Johnny te aw a khai an tangkai thin em. Sar Johnny khan lak leh nawlh sela. Bek khat a la ngai. Engemaw chen an mamawh tur phuhru tur chu kan dah in kan hria helai mai hi kan TYS ania kan hotu pa eh hai aw ri vat vat mai a ni. Tunah hian New Builum an tih tang khanin New Builum atangin Rengte kawn lamah kan leh leh dawn a, ih hmun khatah raltlan an dah khawmna tho pakhatah hmun khatah hmun hrangah a ni chu hmun dangah kan dah dawn a ni kan kal leh dawn saw kan hma mi saw an tlan hlei thei lo nge niin ding leh hrut hrut tawh a. Saw lai kan hma tlan Ignis MZ ah a ngaw number chu sawi vek lo mai sami nei tupa saw ah hei hei hi nia an la lawk ange engvai nge hetah hian a rawn chuan daih a khalh daih a chhan a awm a ni A motor chu sawtah sawn a awm a motor sawtah sawn a awm a. Midangin an khalh a AC an on an ngaina thlawt lo a khalh tupa saw mahse AC rawn chhim turin helai a rawn kal nih chu Driver a rawn inpe tawp driver a rawn inpe tawp hei keini chu AC chhim turin eng va va a khai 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 tunah sawn kawng chhak atanga thing rawn tla thla in kan kalna tur hi a lo dang avangin hei ah kan assistant leader in A lo in pum pek rap mai a. A thla a per per chu ama motor a nia. Aw ama motor a nia hei. A motor a ni pa hi ning rawh aw kha motor lak sak lawk teng. Sakhu ba. An per lak dawn. I motor a ni tho a i per i per ngam dawn lo va. Tikhan lo huan char char mai rawh se. Kan hnung a rawn kal zawng zawng saw. A rawn chhuah fel thleng. Aw tunah hian veng te kawn atangin an awmna pakhat zawk ah tan chho leh char char dawn ni khi lai Ka lo kal reng reng mai ang hi. Eng lovah khianin an dah khawmna a awm a in pakhat hei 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 a kawng a chho phian leh nghal a chhe phian leh nghal a duhthlan sual hi pawi kan tih a tih hlauh khawp mai. He pawhna tur vang khawp a ni aw in tan a ngai hei he heta tang hian thei ang an tan lo mi a ni lo in tan a ngai khaw lai ah khan alawm a in lar a ni. Tihian vawiinah hian kan bo leh ta a ni hei a ni lo deuh ah min hruai leh tawh a khu laiah khan peng a awm a kha kha ni em aw chho deuh ah khan a nia hei kan han hruai nih hi kawng kan an hre si lo a hei kawng bo ho hi aw an in tan a an let thla leh vek khu lai thlang deuh ah khuanin kawng peng chho a awm a ka zin chuan hian kan bo ve ngei Keini chu ngaiah kan nei tawh a bo hi bo tura duan an tiang deuh kha kan nia chu a a ngam khawp mai khu kalsan duh miah lo kan hma khu ngar ngar mai a min side duh miah lo nih chu hei Aw peng ta. Aw khu khu lai peng chho ah khuan kan kalna tur chu ni ta ni. Tin khan tum tral ni la chuan kual thei loh thu a awm lo va hetiang anga zau han sawi zeuh chuan aw khu Traffic a lo tang a. Traffic a lo tang ta nih khu. Tunah hian Rengte kawn a Manipur atanga raltlan kan unaute an dah khawmna hmunah kan kal leh dawn a eng eng emaw thil tam lutuk lo ti mai ang buhfai te tel te nutella te dal te ah kan han pe ve leh dawn a ni khi lai khi then an lo unload mek a vawiin hian helai reng te kawnah leh new builum an tih ah ah kan pe ve leh a ni Territorial Council ten tin kar leh ah hian. Territorial SOA Council leh Salvation Army Motorcycle Ministry ah two wheeler ah pawl a ni ang chu Motorcycle Ministry ten hen tangkawpin sakawr dai vaitin Suangpui lawnah kar leh June ni thumah hian kan pe leh dawn bawk a ni chu kan rawn sawi tel hrim hrim ni hei eh khai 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 an chak a ni hei. Sarkhuma te aw thlalak pa ngai le hawi lawk ru ru hawi lawk rawh ho lutuk a van tha thin em aw he lo an lo zo leh dawn tawh a nih hi hei aw helai hi dah khawmna a ni a tah hian an riak khawm a nih chu. Relief camp hei hi inkaihhruaina dan awm a ni awm ten eng emaw thil a chhuah an duhin security in charge te hriat loh a chhuah phal a ni lo pawn lam mi ten relief camp a awm te an duh chuan security hmasa lova tlawh phal a ni lo tih te a ni hei. Helai hmunah hian helai hmunah hian chuan a cheng an tam deuh ni maw helai chuan za 30 leh tih an awm a aw aw hei hi helai kan security kan duty kan hotu pa ber a ni. E hei hmel tha hlawm sap sap khawp mai khe maw khe maw lo hei ru lo hei ru le bye bye tiru bye bye tiru bye bye an va han hmel tha em e leh nghal nghal hei phir an nih hi hei phir e hmel tha lutuk an van tha em e he lama hi hei hian nun an thah phei dawn tah hian mi za 40 a ti mi. Vel an awm a za 30 za 40 vel lai reng te kawn hall ah hian mi engemaw zat kan awm a an unau te he lama te hi hei eee khai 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 tanpui an va ngai em vawiin nge hian. Mission Army kan ni a, chu chu SAY kan te thalai hemi territory pumpuii North East pumpuia thalai hruaitute hi kan ni a. Chuan hei kan hriat angin Manipur-ah kan unauten harsatna nasa tak min tawk a ni tih kha kan hria a. Chuan hei Lamka te keimahni lamah pawh Division Headquarter Lamka kan nei a. Chuan chumi ah chuan Emergency Committee kan nei a. Pawl hrang hrang te theih ang angin Manipur harsat buaina chhawmdawlna atan thawhkhawm ni se kan ti a. Tichuan chen engemaw zat a rawn lut a, thawhkhatna khan North East Khawdung sei te, Ngopa te, Saitual Cave ah te kan luang chhuak tawh a. Tichuan hei vawiin thawhnihna hian New Huilum leh helai cave ah kan rawn ti leh ta a, Pathian in rem a tih chuan kar leh inṭum hian Partlang lu lam Senvawn oh sorry Sakawr dai leh Vaitin leh Suangpui lawn ah kal turin kan inruah hman leh a, chu chu tun a thawh thumna angah hianin hmawr bawk kan tum a, hei vawiin nia. Helaia harsatna avangin kan tum dan leh kan ruahman ang pawh ni hauh lovin helaia hruai khawmin kan awm a, in rilru pawh hrehawm hle ang tih ka ring a. Chung number kan Pathian van ropui mi i hnena kan rawn tirhpui kan unaute vawiinah anmahni bul ngei a dingin i hnenah kan rawn kun leh a, Lalpa i hnena kan rawn tirh thin nangin chiang takin i hria a. Vawiinah pawh hian anmahni nen i hnenah kan rawn hlan thar hle a ni. Lalpa, tun hunah hian nangin an mamawh che chiang takin i hria a, i hriat fai vek loh chu engmah awm lo a ni tih kan hria. Chuvangin Lalpa, tun hunah an khawngaih takin. Kan thatna tura ro min rel sak thintu chuan an tana tha turin na min ro rel sak la. Tilai hmun an rorel pawh thiam a har anga mihring finna leh remhriatna chin fel harsat chang pawh a awm ang. Chuvang tilai hmun enkawltu kan VC te leh mi dang dang te pawh nang inkaihruai la, finna leh remhriatna hriat thawm ang che. Tilai hmuna rawn cheng ta kan unaute Lalpa inhnenah kan rawn kulpui a. Lalpa khawngaih takin hriselna tha inrawn an taksa nang inchakna thar ve la. Lalpa i thlarau thianghlimin nang in lo kal hmu nge ang che. Thihna thihna hlim kawr ruang zawh mai la, nang chuan chu hmunah chuan i tal tum leh i thiangin min vengin min thlamuan thin a ni tih te a takin min tir la. He hmun hrehawm takah pawhin i hmel mawi chu.